Mommy's with the maggots now. Dil ka mathamuang takalo thu Teresa chu a thian pa kelep padron lo thlok awangin a phuzok maya kelep chuan fiam thu te lo tho chhun zomin Teresa chu a thinrim kher mai Teresa chuan kelep ne na chuan abial nu Jessica chu adam thedeu to empty zotin kelep chuan damdoi a etir to thu le a that vele mai tur thu chu a shila Teresa chu Jessica din mun en fie tur chuan a kal ngal avathen chuan Jessica chu alo muhila abula thu in ngai that lo na nei lo chuan Alex habu chu a chiar chun zoma reilo te a thom thre chun zomin Jessica chu khuma alo thu vun mai Teresa chuan a hlau thongin Jessica omdana wang chuan angai a thalo hle a hlau thong tak chung chuan vapan nain Jessica chu khuma tang chuan alo tlangal niko shelowa omin reilo te a alo khurta vak maya Teresa chuan man mo takaboi puyin Jessica po alo harle a mase ramhuain lo thununin Teresa chu abei ta thut mai Teresa chu man mo takatlan chuakin kelebul avathen chuan Jessica pon alo nang chingngal kelepadron chu kengin nuivur chung chuan don fan virvut mai mang chuan amai azai thia tuya chuan tlangalin kelepo Jessica chan chuak turin azuang lut ve ngal mase Jessica chuan lo thatin alu chu tuya trangin alo the chuaka Jessica chu tuya trang chuan boruaka alo ka ngala chung thil then mania chuan bed chu toileta arai le railo te sin a result a han mu chu a hlimte chiam lo ni inalang bed unaw nu eli hi tattoo artist ni in afa te pathum deni Bridget le Casey tenen an cheng howa Bridget chuan an kongka kigri chu ria in awa honga an then oma cheng Jack le anaw Scott te lo ni in Jack hian Bridget hi a star ve dewa wangin movie endun asom alo ni a mase Bridget chuan asom na chu hnolin kongka chu a khar ngal bet chu a u eli ne na thil soidun tur tam tak an ne wangin an apartment a chuan alo kala bedle elite hi u naw ni ma se anin car a that lo wangin anin ngai na te chiam lo ani bet chuan eli fa te chu thilpek lo ken sakin anpa mulaya hong turin atia eli fa te chu an ngoi ta thap mai eli chuan afa te chu pizza la tura tirin bet ne na chuan apasal chuan thani liam ta khan a chua san thu a shila bet chuan chung thil theng te chu engwanga shilve lo nge ani zotin eli chuan voi ni lai akol thule kola pick up thailo thu te chuan alo changa bet chuan a thil shet lo wang le no pangho ma a tong sual wang chuan ngai dam dilin eli chu a thin rim hle thung anua chuan bet chuan bathroom a eli in voicemail alo thon te chungai thla in eli po alo lut ve a eli nena chuan harsatna atole tak thulo soin atan puina angena eli fa te pizza leipo building chulo thlengin natakin lir alo ngingal an hlawin an chi aina sa hle a lir nginga re nu chuan deni chuan garage nuaya leitan hiam chu mu in avaluta chulai chu room thu ruk lo ni in vinaldis le lekhabu mak tak mai naturam demonto thina lekhabu an ti chu amu a lekhabu chu an apartment a kenglutin Bridget ne na chuan anu in man taka a hral the arin thu a hril Bridget chuan anu in a hral du arin lo thu alo soi ve boka lekhabu hon a han tum chu akut ati thi palta athi sen chu lekhabu a chuan farin lekhabu kalna ni om tak chu aloin hongta truala lekhabu an han keu chu milem rap om pui lo omin rang takin an khup le a Bridget chuan lekhabu chu angai na zong ani lo thu lo soin da let le wat turin atia Bridget chuan room chu chua sanin deni chuan vinaldis alak a han play le chu puithiam pakhat chuan an lekhabu mu naturam dumonto chungchang lo soin doila chamte chu a cham mol bok a hlau thong chuan han off le mai chu tumin a off theita mai lo lekhabu chu ama aloin kevin deni chu a chi aina sa hle a eli po abung ruanen bor taka lo ho in elevator a chuan a chuanga
chu ti lai chuan mu thei lo chuan chak takin an chen na building chu alo pan ve mek bok elevator atanga achuak tur chu mu thei lo thil engemaw chuan lo bein elevator chu chak takin hnuai lama achuka ni khoshe lowa a om chu lo harin alu po a hliam na sa hle tranpui tu kovin elevator atang chuan chua a han tuma ma se mu thei lo chuan lo be chhun zomin elevator wer te chuan a phur beta current po lo thimin bridget chuan bet nena chuan an building chau chu a thim thu a hrila deni chuan an current chu check ngalin bridget pon bati alo chiwata chuti lai chuan eli po an apartment a chuan alo lut ve chi bok eli chu ramhoin lo thununin chauka lama pan ngal gas chu onin frying pan a chuan artui avom lut ngal mol mol ataksa te chu athi buai mai boka a om dan chu makan ti in an thlir vung vunga bet chuan engwanga chu tianga khosa nge ti zotin eli chuan omak tak main afa te chu zai phelin an ko chunga alu tur thu alo soi tamai a opa ngai lo chuale in chung thil chu ama soi ani lo thu alo soi le a chota chon bokin rap omzet main an lampanin alo wak pheya nasa takaluakin afa te chuan an hlau tak zet eli chuan opa ngai lo chuale in betnena chuan afa te chu ramhuai lakatanga chanhim tura lo ngenin ni khoshe lovin chuata atlungal deni le bette chuan damdo ina shoi tumin an zon chuaka mase elevator alo chiat vekawang chuan in chung lama an zon lut le bet chuan an then oma cheng Gabriel le Mr Fonda te chupunin eli chukhuma an mutira Gabriel le Mr Fonda te chuan tranpui tu ko turin building chu chua san dan kong an zong ngal chuti lai chuan bet chuan an unaw in car thalo chu poyati thu eli chu ahil mol mola eli chu bet phone a chuan lo tongin bet phone chu a chengal betin eli aven le chu amit mua chuan tho lo wakin eli chu khuma chuan alo thu chuak ngal afa te polo lutin eli lo tho chuak le chu an lo thlir vung vunga bet chuan eli chu akan mek thu lo soin deni nen chuan battapa an han nim chu a omdan alo dang lam le ta eli chu banga chuan betin a omdan mak takawang chuan bridget chuan kesi chu a hroi chuak ngal eli chu banga chuan wakwalin bengti chet thei khopa ringin a au chuak ta a au thom chu Gabriel le Mr Fonda te pon lama tang chuan an lo sheve a aurin ema wang chuan bathroom ma dar thlalang te chu a ke hialani a au thomare nu chuan battapa chuan atlangal battapa tang chuan lo chuakin deni chuan alo kowa eli chuan anu ani lo thule ramhoi lo om tak magot ani thu alo soya eli chu battapa tang chuan lo chuakin bedle deni te chuan man mo takin bathroom chu an chu san ngal eli po bathroom atang chuan dar thalang ke them hum chunga lo chuakin bet chu tha tumin abeya bridget chuan top san tura lo ti in eli chu bridget beitur chuan a in herle ngal bridget chu zuanin ta tu a chutna pen mang chuan abiang a zai thi saka a hliam te lia sak atum lai chuan deni chuan chera lo vo in room lama chuan an tlan luta Gabriela in chunga lo lu atum lai chuan eli chuan alo be vele ngal apartment pon lama chuan Gabriel mita se in amit mu chu aphor saka amit mu chu phu chuakin jek ka tak mai chuan alut chuti lai chuan bet chuan an apartment kongka chu alo kal man ta rama pon lama tang chuan eli chuan kongka chu alo tau ta sok mai thomte are deu nu chuan bet chuan kongka atang chuan vabi in eli chuan jek chu tha tumin alo be mek ti amu Gabriel po lo tho chuakin kongka chu honsak turin alo nge na ma se ani po chu eli chuan alo that ve ngalani Mr Fonda chuan eli chu riflein alo ka ve a ma se ani po chu eli chuan asilai chu sakin dimna tel mi lovin athat ve ngal eli chu kongka bula chuan alo kalin in chung lam chu alo bi a Bridget chuan deni hena chuan annu omdan chu an le khobu chara milem nen ain an thu alo soya deni chuan athiam lo engma a om lo thu lo soyin an unaw chuan anin sual boi ngal bet chuan lo thalin
Denny chuan thil engemaw hmuh tir tura nei thu alo soya Denny chuan lekhabu chu en tirin bet chuan eng thil nge ani alo zota Casey chuan Bridget nena chuan a hliam te chu ana em ti lo zotin Bridget chuan room chua san pa chuan Adam le mai tur thu in alo chang Bridget chuan hu chuan Casey chuan anu zai ri she in thom lo chuan lam panin akal ngal Denny chuan bet chu vinyl te en tirin pui thiam tong trai na thu cham amak tak mai a in record thu a rel Bridget chuan a mai hliam chu dar thalanga enin a hliam chu alo dum vek ti awahmu thomak tak mai se chun zomin a hlau kher mai chuti lai chuan lekhabu chu ama a loin kewin Bridget po ramhoi chuan ati boi ve tranta a mai hliam chu lo dar zau zelin ran nung tam tak a luak chuak ngal Casey po anu chuan thiam takin kongka hon sak tur chuan alo thlem ve mek bok kongka kalna a han hong chu anu chuan a shoka alo rek ta chat mai mase betle Denny te chu lo tlan vatin Casey chu an chan man shrama bet chuan kongka chu man mo taka kalin chauka lama chuan thom an re chun zom bet chuan va en fia ngalin Bridget chu thunun tu nei ti hriat takin chauka chuan alo thurun mai bet chu Bridget ngai ventur chuan vakal nain Bridget chuan dar thalang alo ei mual ti awahmu rap omzet maya lo nuin a laulu tuk chu chuata chuan a in pal tlua Bridget po rap omzet main alo wak pheita tham mai bet chuan alo tlo leng ta dor maya Bridget chuan lo be chun zomin Denny pon an thom chu hria in alo kal ve ngal Bridget omdan chu angai na shelo takin a thlir vung Bridget chuan Casey chu zong ngalin tha tuma awapan nai chu Casey chuan atoi sken lain aka tang chuan alo vit tlang ta pok maya Bridget chu ni kho shelo om ngalin Denny chuan alo thole hlawin nget takin a phuar ngala bet chuan Denny man ruate chu siam tha in vinyl chu angai thave a pui thiamin ramhoi thunun ho ti top dan a soilai te chu uluk takin angai tha a ati top dan om chun chu an taksa chan som vek ani ti a hreta eli po in chung lu dan kong zongin alo boi hle a silinga chon lonin silinga zote lo om chu a that ngal Bridget po bet sita in khu hlunin room atang chuan alo chuaka Casey chu pan nai ngalin Denny chuan alo nem son man lawa Denny chu be ngalin lekhabu chu pekir le turin ati a mase Denny chuan spray manga lo halin atal chuak theita shramani bet pon athil ngai thak lai chu alo langai thamol mola eli po silinga tang chuan lo chukin athom chu a the theita mai lo ama dar thalanga tang chuan ahnung lama eli lo ding reng mai chu a hmuta thut mai eli chuan beti thil lo play mek chu khoin ring takin arak le a eli in rin lo lai chuan bet chuan a ngonga tak mai chuan screwdriver chuan a vit ta thut mai mase eli chuan enga tan ma angai lo bet chu anom na ruma tang chuan pai chuakin bet chuan hliam na tak tuara lo mureng Denny chu a mongal Casey po chu dokan noya chuan biru in Denny chuan a chan him theilo awangin ngaidam adila ruma tang chuan eli po lo chuakin bet chu alo soi sa chun zom le eli thunun tu ramhoi chuan bet chu arai ti she in naute po chu ti hlum sak atuma chuti lai chuan Casey chuan bakche lo the phein bet chuan eli nara chuan avit ngal bet chuan Casey chu hruain an tlan chuaka Mr. Fonda rong bulalo om shotgun chula in eli po alo la thilo anara bakche chu phoin athin rim hle a chu in chu sandan kong anzon lai chuan eli chuan alo beile ta thut mai bet chuan akea loka sakin eli chuan Casey nena chuan betin tha tum thule ama tan puitur chuan alo nge na mase Casey chuan anu ani lo thu alo changin bet chuan akap le ta a Mr. Fonda ruang po ramhuain lo thununin alo tal le ta tual mai Bridget le Denny ruang po ramhuai chuan lo thununin eli po rap omzet main alo nui vurvura bet le Casey te chu elevatora chuangin chu mun chu chua sandan kong andapa mase elevator chunglama tang chuan thisen lo farin an pani chuan thisenin abul ne to hle a Denny le Bridget te ruang chu eli taksa nen chuan inzomin mai mom ang tak
thil nung rap omzet maya an lo changa betle kesi te po garage chu an thleng thei ta rama chu mun chu san an tum lai chuan an kar chu atlan thei ta mai lo kesi an hoile chu mai mom ang tak thil lo omzet mai chuan alo zui ti awangmu ma se an bula lo thlen ma chuan kar chu an chu san thei ta rama man mo taka an tlan chiat lai chuan lo nang chingin kesi chu an man ngal chen so manga alutan sakan tumlai chuan bet chuan lo nang chingin alo kapa bet chu chen so alo vomin alo bum man lowa man mo takin chen so chu achu ngal ram hoi chuan lo be chhun zomin thing her som na khol chu alo ona chuta chuan bet chu pailu tumin anin be chhun zom ta zela mase kesi chuan thing her som na khol chu alo off man shramani bet chuan chainsaw chu le in a unaw nu le awa te ruang rap omzet maya ramhuain azom khom nuai mai chu a chan som ta veka eli lu po chu thing her som na chuan pailu tin bet le kesi te chau chu andam chuak ta ne atuga chuan eli te apartment then oma khosa jessica chu thil thleng engma hrelovin garasa awachuka garasa thisen le mishing taksa peng lo dar nuai mai te chu mu in angai na shelo takin a thlir vungvunga chuti lai chuan mu theilo chuan chak taka lo pan hnain jessica chu alu khung vele ta ani